Tlang au channel lo clear chin tu zong te in zawain si bai le vek ule ton chum video at chuan Australian horror film munom tak The Clinic ti hi toikim taka khira ngai thak ho na hun ilo nei liang umyang DNA testing mu chu ani ma kumruk malam kumsang khazukwa somsari pakokum ani a naupai puar ulto betle apasal hwal Cameroon te chu zen thoveng mekin anhlim dun ar hlem bukani titi duna hunlim omtak an mandun lai chuan an hnunga chaklian rontlan chuan rontipat lo chawin konga ta te chu an peng ta ang dor dora chuwang chuan an motor chu chiang kwang vak lo zuin betinu ina ri an tumpo chu chul ngai phain model nai waya zanria mai chu an tum pha ta bokani reilote nuwa chuan khote takte micheng po zanga somthum pani lek omna Montgomery khwa chu thlengin zanria na tur motel chu andap ngala motel ngak tu pa heng chuan lo chonin beti chu a endu zui hle mai le ngala tin maktak mayin an nau pai mek tinen lam chuan zanria man charchin a be fair lo angreng piau mai bokani Cameroon eroin makti tak chungpo chuan pomve mayin anin vomlu felnu chuan pu lama thoveng zuin beti pum chunga naute chevel te chu an hlimpui le dun hle chuti meklai chuan foreign chong mang nu patuak naupan mel vak to lo te churon kalve in beti te pani chu uluk taka an hlir dau dau nu chuan man ho takin an kalson le dor mai beti te po chu muhil zuin beti chuan mumang chalo zet chumdanga po alo mang phan photo chin thisena zia roman number chunga nasamang khenga anaute chaplai chu avoi engemo zat nan amang leta a hlaulu tuk chu har ngal ko kokin a pasal huala chuan railaya manglo omnei te chu thil normal ve mai lom ti in angai thutak puilem lo khuma an mutlu nu thleng po a omnuam thei to lo beti chuan nawa chhia don wang ani te chu ringrum ruma se Cameroon eroin aring ve haulawa naute hrisel le mel thatak an nei ngei chu apong porin ve mya mai ni relote nuwa chuan beti po chu tui taka muhil zui vele tamayin pumrak deu Cameroon ero eitur leitura chuak donin motel ngak tupa heng po in TV alola en tui viau mai khote ve tak ani awangin zanlaya dor in hong po chu awm ta hau lo maya chu wanga motel lama let le mai tum Cameroon chuan petrol chu akang ratani ti mu in makatiru viau mai ti wak ngai nom chuang hek lo le ke ngatin motel lam chu apan zuita ani chuta le abial nu beti chu khuma chuan alo mu to reng lovani ti mu in angai na ashelo hle hengka office la chu ain khar to boxi pulama te chuan zongkwa le thuak ma se mu tur om chuang silo zing lamdar li pel thleng po a ronkir tur a om tak silawa chuan Cameroon po in ngai thatna chi ya ngai to lovin local police lam chu a kol taringot mai ni police officer Marvin churon thleng chopchil ve mai in heng ka hnena chuan beti a mole mulo te chu a thu phunga zot be thuakin ama Cameroon na ber chu aring hlel zo ke moti mai turin zona azot zui tamol mol mai chu chuan Cameroon na po ti thin rimin heng ka chu kuta thak phata a manato phata dai bok Marvin chuan ni khoshelo khopa soisa zuin heng ka chuan anun na achan him sakwanga lom thu shil zui sapin naktuk dar som kha injek out thunani a chumi nu emo ma chuan inupui chu I mushim shimang ti in ni khoshilawa chulet ngut Cameroon na te chu achong el khum velani reilo te chung ni khoshelawa om nuwa bual thenga vur khalne na munwai mek chungaron har chuak le ta beti po om na munzet chuan a chonge mai anaute chu laksakani tin chengalin a hak torni om tak an thuam hnoda chuan amumanga alo mu photo chin roman number chia kha alo in ziak bokani abulvela chuan amut na ang bual thleng chu atam hle ani ti muin chu chuan ama ang midang chu anom ve nge donani ti atar lang kan ti theyang chanpui tu tur te chu han kau ve bok ma se tuma chang tuanom thei si lo tlan chwa tumin pona te chuan an tlan chuak ngota warehouse hlui hlon to lian zau zet maya omani ti an shachia chuti lain midang thom emo an ri wa chu sha tur om ei chuang lo
tlan chua ngei tum chuan tlan zel ma se thir sang zeta hung na chupo in shen mek ani na mun chu chuti maya chua san thei ani don lo to pani ti chu shethiam ve ta apuma zai ato na hliam wang chuan chaw takatlu zui nukin amang thowa he huna annau te te chan ve tho nu pathum te chuan anron nei ngal bukani lela mala man le to ta dei Cameroon chuan police officer hena tang chuan trial tura shwai ani ma in ni khatal chu bar phena awm ve zuk angai don thu shatir ni in anupui hwal zon mu thwai du to Cameroon na chu aril ru boy ta nak maile warehouse lama po me che pathum te chuan beti thiput chu boy puyin Veronica in bandecha ahliam te atwam sakla in iv chuan warehouse chwa san the dan ngot mai cholo ngai to ave thunga elisoni hi anzinga atui tamlo berni in chong thelo angmaya ngoi rengin azui ve ringot mai chin ani in chung lama thoman shia ta wang chuan tlan lut ngalin chuata thisen bunwai chu chui zelin bedroom nu pakhat anma ni ang buka in thuam thi chonga lo let reng chu mu in afanu blue ti a soi chu chan him saksham tura angen nu chuan a thi zui tamai ni lelama Cameroon po in ama mantu police officer chu hijacking handcuff mangin aphwar bet zui mi amaile warehouse lamatang mek nupali te po chu andu dan in anglo nukin achenin tlan chwa dan kong dapa chulai hun chu chwa san thwai to andu lain chen khat ero in annau te te chu zon mu phot andu thung si atam zokin annau te te zon mu phot andu miaw wang chuan in chung lama lu le dualin mun hnia anin chena betle Veronica te chu in kopin iv le elisoni te chu anin kop ve don bukani heti mek lai hian an chavel zong chu tunge anni ti la shiat lo mi pahni te chuan room zong deuh tho a an camera vo achangin monitor kal tlangin an lo thli thlai reng mai iv chuan camera charin a teammate elisoni chu our tir zui bukani Veronica po in iv in naute ngai to lo taka chwa wat adu zok chan chu pong swal atona a naupai ani thu te soyin room sang an tlo kwal na changa alandan chuan chung ang thil RAIPUAR te an naupai lai laksak na ang chu tun ma changa local pui to chinni in thilthar ani lo mel le bokani iv ne na in chen shangri elisoni po tu emo hian ron be thutin a che thoma chuan midang po an ron tlan khom ngala ma se alo thi fel der to si adul hiam atang chuan enge ani ti po shat lo rong nei thil enge moni chu phor chuakin angai na an shelo tlang hle bokani tin athi ma khan elisoni chuan ama thatu thla chu lo me sak manin a mel chu lang lo ma se athuam in bela tang chuan anjinga mi vek ani ve ani ti chu hairwal ani lo bok lelama Cameroon po in beti omna shat ngei ringin dimbak sak lovin motel ngak tupa hengka chu adop zui chiam maya ani po in me chepa khatin motela me cherai por thlengan omlo miron zo china khopona warehouse three hlon to lama son a shwai chinin ka shati in thudik tak chu alo shilveta ani nu pathum te po in an kor hnunga number in anglo cheu pek an ni chuan omzia ane ani ti chethiam chanin naute zonga room tin an kalkwal hnu chuan cage chunga khungtlat naute paruk lomudal chuan huta lomtang hlema se buaina om tatlat a chan chu atu ber nge an shin ti shat ngaina om tatlat lo mai ni chuti lain tek rong in anglo cheu bun tir an ni awang le nu pakhat thita pum chunga po khan chutiang ang che chu apol a om ve boka wangin an fa te tek rong ang chi an pek chu an pum chunga an phum tel ve zelani ti te po chu an shet hiam le ta ani om zia chu nudang thachin nunun rong takpo khan afa ber asya theinan midang pum chunga tek phum rong shedo in twala thachin ani mel chutiang che chu mani in tinamia lova midangkal tlanga afa asya theidan tur om chun ani miang bukani Veronica chuan thi pui kherlova zaipa ngaya in zayin an pumatek chu lak chwa thei a in be sewangin chulai hun chu an chwa san leria an chevel chu monitor kal tlanga lovil reng tu anomani ti reng an shepa hau lo bukani lelama Cameroon po heng ka shil mun lampan chuan man mo takin atlan be meka
warehouse pawh na chuak nu pathum te chu uikol te chuan lo chiamin tlan chiat an tumna lama Veronica le Betty te chu khwar khuruma tlapalin ni khoshilovin an lo mak zuya IV ero container chunga abiru man lo thungani heti mek lai hian ahman mo luat tukna lama Cameroon chuan to swal tokin ala thi pha zui zana chuan Veronica le Betty te po churon har chhuakin Betin anthil ton mek chu amumang lama alo mang phan fo to dante nau chat to ani awanga angai a that lo chin dante a shil hnu chuan chulai mun chwa san tum chuan ma an la zui ta a lon chuak masa Betin Veronica po chwa vena tur vel a boy puilain a bi rukna container atanga ron chuak vengam to IV po chuwan dwai thak tak mayin elisoni le midang thatu vek chuan a that vele ta mak mai le Veronica po chuana tur dap Betty chu inteya lutlolin thalak intara nupakhat hlimthla te po chu a enchi khle pon lama chuan papakhatin IV ruang wheelbarrow manga arut sut sut lai chu mu in ami rungala chu pala chu in chunga chuan ron lutin danken chuan in chunga lobi rumek Betty po chu a mu ve ta ani nima selawan nei thak tak mayin alandan chuan hepa hi mi ang vak lo ni in heta me chia lu ve phal ani hleinem Miss Shepherdin a shepalangi oti in chu mun chu Miss Shepherd enkol na hnuaya ani thute kein kati chu mun ma ti fel hi ani mai ti in zona zot zel Betty te chu hlawin atlan che chuak ta duai mai ni Betty chuan manin acha bi pai alak saknu chuan Veronica chanpui tur chuan atlan le le a achan chwa fel the hnu chuan cha bi bor anei dan le IV thi to thu te chu a shil che ve le a ti chuan ke ya thui zet an kal hnu chuan an pum hliam awanga chawin an ti hlei thei to me ulo chu ani chuta nupoi saknei lo afa dik tak asha chwa du wanga midang zong tha vek tuminge mai khan tha tumin aron bele ani ero wane thak taka loin sa seng man lovin relo te nuwa chuan an pum chunga an tek rong phom shetura in zai chuan tum ta bukani chutia anin boipui dun ve lai chuan nurap thaki bok chuan kongka chu ron chum zui ngek karen ala thim zui engzonga Betty akal son hlanin khoi changin nge alo lu ti po shar lo nurap thaki chuan hliam nei chunga in zaina do kana lo mu mek Veronica chu tha tumin aron be zui le mya mai le wane thak takin Betty chu ron kal manin apuma chuan avi sak mya mai chuti line Veronica ero chan tlak talovin apum chunga tek rong chu a eng ani thwa soizo nu chuan a boral tamai ni chumi chungin nurap thla kila chu alo bo mandai maya Betty chuan zong ngarin bathroom kil lama thi chhonga alo chureng chu awa mutahlau mai atek rong sha tumin apum chu alo zai hong huaw mai boka hei chia hi kafa dik tak ka sha theina tur kong chhun niya min shilwang chawani khatiang thil te khakati ni ti in ka fapa kha chatakin milo enkol sakve donya o ti chungin atek chu pe a ti chuan aboral zui vele ta ani heng zong hi an chevel lo thli thlai reng tu mi pahni te chuan an lo mu ve zel bokani naute ho an dan na room lama man mo taka tlan ngal Betty chuan ke ruak khwai to bak mu eng ma nei talo thinrim taka ain tho sak zui chiam lai chuan karen ron thimin be atok le ta maktak mayin ni khoshilawa Betty omlai chuan police officer Marvin le heng te chuan choison kwal velin akeli angong chu thirlian zeta phuar thlat ani bokani rei tak chung ni khoshilawa omnu in Betty po chu in pakhata ron har chuak lulin apia living room lama chuan Miss Shepherd le motela anu patuak mute in belai chu mu in alan dan chuan hemi te nu pa hian anaute chu an lei sak don bokani Real runa in Betty chu chap hom ma se chu chuan omzia ane melo hle Miss Shepherd chuan nungdama C section palthang thei chun in hialanga iro pui khop mai ti in mi pakhat chuan ka hlum tumin silain alotin pa pok Miss Shepherdin nang ayin an ni hian an enkol thazo kang ati lai chuan silayatin tu po chuan ka tumin asilai ken lai chu alo kaw ve ngala
mase van nei thak tak main silai keng dan ken chu aron lut ve hlol chu pa chuan lo kap hlum ngal ma se dan ken silai me po chuan betin auti lei tum tu te nu pa chu fu ve ve in an thi chiang hle bok Miss Shepherd ti hlau thong chuan naute chu in atlan chiat pui ngala beti chuan zong ngalin anaute chu room pakhat chunga chuan awa mutange relo te nuwa Miss Shepherd ti chu file keng chungaron lutin inu le pa te po khan hemuna tang tho hian lom an adop che inu dik tak chu uri heisani a ani po khan ipal tang ang chia kha apal tang ve thawani ipashon kha criminal record nei ani wangin dan pa nga yin naute an adop thei silawa chu wangania khatiang thil kha an ti ve tak ni laron ti khum zuin beti thin rim chuan achilai ken laya ka ngal chu tumin amo lo zo to si chuti chung po chuan tha tuma beizui ta thovin chabi mangin avitlum ta chal thawani relo te nuwa chuan thunei tulampo ron thlengin beti po in apasal hwal Cameroon na boral to thu chu ashitlai kho nu ve ta chau bokani hemin nu hian beti chuan ashing tu nu than dik tak ni oma an soi chu tlo in pangpar thar sar mai lo in khoi thar a mo chuan a chuak lam tur ato pa upalam to da kha ani ringin thanwal enkol tu hena chuan azot ngala ani chuan kumtam tak liam ta khan anupui RAIPUAR lai chu abodai maya ti in thil omdan ashiat ang ashil nu chuan a chen na mun te chu ako mu zuita a ti chuan beti po in ashing tupa dik tak nia lang mutur chuan thanwal enkol tupa ko na lam kong chu azo zui ve ta ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thlenga minlo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang alo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule